un masalama kha chuan tun laia ril runat na lar tak mai depression kan ti hi an la hret hiam lutuk lova psychiatrist doctor te po hi an la tam lawani mai thayani tlema ril rulama harsat na nei te chu mental asylum hian an da mai thina chung ril rulama harsat na nei te an enkol dan chu rap thlak takani then khat mi a tak tak te chu lo om ve buk ma se a then te chu ril runat na anxiety le depression nei satlia ve mai an nia chuti rualin an enkol na chu thil thu mun vek an ni thunga chena thun be te le na sa tak taka soi sakte an hlo thina ni a then te phei chuan chung an soi sakna te chu tur zo lovin an thi pha hial thina mental asylum huna damlo enkol tu te chuan mi tam tak ril runa le hre om taka an lo siam fo thin wang hinimo heng asylum te hi lua lo an ni nu in soi thran le tri khaya an chang fo thina ni tun truma hian khovel mun rang ranga asylum rang na sa berber ni an soi panga te kan en ho do na ni the Trans-Alagan Lunatic Asylum hi kumsang ka zariat sumruk pali tanga kumsang zakwa sumkwa pali inkar khan trangkai taka man alonia Western West Virginia mun USA ania atira chuan mi zani borvel omna tura ruam man ania masela kumsang ka zakwa sumnga aron in her chu amek chuan rel rulama harsat na nei mi sang ni zanga chuang te mek mai enkol na tan an mang chho towa enkol tu tan pon hau tak tham ani to ni chuti ril rulama harsat na nei mitam takan enkol ta ka chuan ril rulama harsat na chau ni lo andam lo enkol chu nan na chi rang rang chuan atlak bok chang alo om ve bok thina chumi wang chuan harsat na men lo chuan tlak bokin mental asylum ti lo chuan nan na dang enkol turpo an nga pha thin hle ni dam lo then khat te phei chu enkol tiktok lo wangin an boral pha hial thina an dam doi turnia an ngai te chu then khat chuan an ngai lo fo thina mental asylum an enkol mitam tak te chu shock therapy te water shock treatment te khung khran te le vok te chu an enkol dan phung thil thleng pa ngai ve hrim hrim tura ngai ani deuh ber to maya mitam takin Alagan Lunatic Asylum hian nun na chanin tun thleng hian America muna abandon asylum mun rang sabernia soi alani ve hialani he mental asylum hian mitam tak chuan holwaya troli nori ni om takte inmate mang angle natur out home te hlimthla chen chuan mi te chuan an lo muthina heng hlimthla jinga hian American civil war hun laya sipai pakhat jacopa anti mai thla chu mutu po an tam to hle ni kumsang ni pariat khan go center team pakhat chuan he mental asylum huna hian investigation chu nein chuta chuan thom dang lam tak mai voi ni lai mai hi an lo record fu boka You hear that? Yeah, that sounded like a little kid. And I decided that when we were walking through the Civil War area that we'd put a digital recorder down on a windowsill. You are kidding me. kumsang ka zakwa sumkwa pali khan Alagan Lunatic Asylum hi thunei tulampang chuan an khara anu kumsom pathum nuwa chuan mipui tatlo po thei tur chuan an hong le ta ni voini thlang hian he mental asylum hian paranormal lampang ngai na tu te chu alla hi phle ni Rolling Hills New York muna hi mental asylum khovel angpoa rangna saber anga soi pakhat zengami ani vea he mental asylum hi kumsang ka zare somsari pani khan working farm anga din tanania ma se nuwa chuan ril rulama harsana nei khumkhom na ta na man ani zui ta ni he muna hian makdeu main farate tartele thadu lo te chu anda telfo mai boka chuti anga mi rang an han khom ta ka chuan amun po chuan a zo meu lova he muna hian an record danin mi sangkhat zasari chung te meu main an nun na an chana ni ril runa le hre om ti taka boral mi tam takan omang ti arin oma hengte wang po hi ni nge he Rolling Hills damdoi in hi a rang na sa hle maya an soidanin helai muna damlo pakhat thin Roy Cruza anti mai vitsari do na sang pasang zet mai tharau chuan
he damdawi in hallway te le a dam laia a awmna thin uata te chuan a thla chu a kal kual thin ni in an soya rap takani helai hmuna saron koi soidan chuan infirmary hmuna sazu beng cheng tak mai chu zana chuan atilum tu engthilmani ti hriat tak hian zinga chuan alo thiringot maya chuta banga hian kuthla ni tak thisen kai hi alo ringot mai boka saron koi soidan hian mithin da na thin mok chu a hrangla saber ni in asoya he mok muna hian saron hian tape recorder chu da in chuta chuan meche ti hriat tak hian hello tiri hi alo in record tela he asailama thok thin nurse pakhat chu athil ton chu hriat tirin ani chuan meche pakhat middel atian ti chuan nurse te ko nan hello ti in a au kwal thin ni in asoya chumi thla nge chu ani melani e rolling hills damdoi ina hian sedo hallway an ti mai hi a hrangna saber pakhat ani boka e hallway a hian thla te chu tuk veran dak lai te chu mu ani fo thina he hallway a min kal lai te hian mu thexi lo chuan engtinamo lo ti buain anin palle nok nok thin ani ome asylum hlui nel tak chu ani hau lo mai Waverly Hills Sanatorium phei chu thla lampang thil hian a bo viau ni turani khovel mun ranga mi te po hian an hrelar hle maya e sanatorium hi Louisville Kentucky hmuna umania kumsanga zakwa sumti pali khan TBN kolnatana mantranania ti chuan kumsanga zakwa somruk pahni khan TBN kolnatana manthin chu mental hospital atana manchho aloni tani heti hunlaya mental hospital dang ang thawin he mental hospital po hi alun hle meya enkol sian lo khopa tam chu he hospital a hian omin chungan dam lo enkol te chu experiment nei na tan an hmang thina chungan dam lo enkol thita te chu data nelanti meya chuan an nor chuak thina heti man lawa he sanatorium a nu hian he data nela ngei mai hian room ri te mang ang taka au thom tele ke pen thom mak tak tak te chu hriat tur a fo thina kumsang ka zakwa somni pariat khan head nurse pakhat chu room number 542 a chuan alowin khai hlum ringot maya hemi tanga kumnga liam le hnu kumsang ka zakwa somthum pathum khan nurse pakhat chu he room 542 tang tho hian tukvera chuan a zuang thaboka heng nurse pahni thla te po hian he sanatorium hi anla chen chil reng ni in an sui thina ne heti kharani nuwa tlo tu mi tam tak te chuan an mani chungri la nuam lo ti na riau te a chan po soi tur chuang si lovin lungai na riau an ne thin thu te report chu a thluak maya heng ba ka hian he damdoi in chunga kalkual thin te chuan chuak ro ti ri ni takan hria thin thu te chu report hria tur a boka nu palampang to thi nuang mai rap zeta building chunga a kalkual lai mu te po an lo to boka he building chunga no pang hau in fiam au thom ri te po chu mi te chuan an lo hreto thin bokani he damdoi ina third floor chu mi pano pang rubat an ti le mi cheno pang merin ti mai thla te chuan an la chen chil ni in an suya mutu nia in soi te phei chuan meri thla an mu chuan mit mu reng reng anei lo thu te an soi boka ara pom du khopang kumsang ni som khan go santa tim pakhat chuan he sanatorium hun hi tlo in investigation chu an neya heta hian EVP ori danglam tak mai an lo recorda chu tan lo record fuwa chuan remember me ati nge Mary Lee tiri hi an lo recorda uluk takin ilongoi thlateang Recorder Nick, my friend, is holding. Can you tell us your name? Did you hear that? Yeah, I heard it. Can you tell us your name? Did you hear that? Yeah, I heard it. hemi ba ka hian nopang ori ti hriat tak hian EVP ori danglam tak mai hi aron soile boka Nick's digital recorder just captured this voice, which sounds like a child responding to me. Just stay over here with me. atira kan soi tawang khan he hospital hi mental hospital mai ni lovin
TB hospital atana rei tak chung lo man to ania mi thi po tam tak an lo om tawang ti chu a hriat thiam thei mai ome he Waverly Hills Sanatorium hian go santar tam tak chu a hi phle maya thilmak tak tak tong po an tam to hle ni an soi zel dana phei chuan he Waverly Hills Sanatorium hi 5-star hotel atana siam an tum thu te an la soi ta deuh dewa an siam tak tak ta se i thleng ve ngamangim le adur le kan en le tura chuan Penhurst Mental Asylum hi nia helai hmuna umte hi duda tak le rong taka en kol thin an nia hemi wangte po hi ni nge helai hmuna boral ta thlathin rim te thla chu la chol ha dam theilovin he mental hospital hi an la fangkwal ta thin ani rin om hle ni kumsang ka zakwa pariat khan Pennsylvania USA hmuna he Penhurst Mental Hospital hi ontran ania atira chuan rilru lama harsan nate enkol na school ang dawa honania chuti rolin damdoi in ang poin he school hi man ani tel tho boka alai hmuna enkol tura damlawanda in thatta mai mai te po soitur atam hle maya go santar ten helai hmun an tlo tum te po hian rap tak taka aw thom te ka that don che ti te min pui ru ti ri te chu hriat tur a nok thina ni asylum bungrua che hrang te chu an mania lo chelai te chu mutu an fur maya hengba ka hian mu thei si lovin mi khoi te chu soitur atam hle boka kumsang ni pakwa dei to khan go santar tim pakhat chuan helai hmuna hian investigation chu nein chuta chuan EVP danglam tak mai hi an lo record fu tela ring taka thori ni om takte room thom tele kong kharna taka han in khari te chu hret thein alo oma go santar te soidanin he camera ang kamla hian helai bul hnaya hian tuma an omlo thu an soya thilmak tak chu he Penhurst Mental Hospital a hian a thlengani ti chu a chiang reng mai kumsang ka zakwa somriat paruk khan he Penhurst Mental Hospital hi kharania makdau mayin he damdoi ina an man ro chi hrang tele damlo bungro le thumno te chu angai ngain an kalsan vek maya he ringot po hi mitam taktan chuan hlo na tham thlen thei tu ani tlat mai Wellington Hospital hi Britain ram chunga rilru lama harsatna neite enkol na thaber ni in an soi thina mase kumsang ka zakwa somru panga chho khan a hming thatna chu atna thok tu te in thla da wang chuan atla chetrana asylama damlawan enkol te chu athok tu te chuan duda taka enkolin enkol na tha po an dong lo ni in an soya e tur mu mal pek lo chang te po an nei fo thin ani ome hengte ba ka hian nurse pahnih te chuan an enkol dam lo chu an hal hlum ni ten an soi boka soiselna nasa tak omkara he Wellington Hospital hi kumsang ka zakwa somkwa panga khan khar ani ta ni heti khar ani nu hian thlalam pangthil munpuya chuan achang tai moti mai turin soi hran chu a hlo chho ngal na sa hle maya a tlo tu tam tak te chuan nuam lo ti na riau an nei thina mu thei si lo eng thilemoni in a thli thlai reng nia in hriat na te chu an nei tlang pui hloma rap taka room ri te nui ri te le trap ri te chu he mental asylum always zau taka hian a fo thina atlo tu te po hian rilru lama nuam lo ti na an nei fo thin reng ani he asylum kharani ma a he hmuna lo thok to nas te po chuan seitur tingin experience chu an lo nei ve tho maya nurse pakhat soidan chuan jinglam dar thum vela an duty zo an han chol ha dam chu an ti du na engmo chen nuwa chuan nurse pakhat jok chu lauti hriat tak hian angoi tatlat maya chutia thian nun nga tinge tia an zo chuan a hnung lampanga thil dum lian tak mai lo ding a hmu thu chu a thian nu chu hril tamaya a thian nu po chuan a hnung lampangan en chuan ani po chuan mu chhe lo ma sela thil hlom tak eng thil moni tlat nia hriat na chu alo nei ve tlat mai boka he sailam khar ma po hian eng thil moni chuan a chen chil to ni ti chu
achiang ta viau mai he mental asylum hi voini tlang hian UK ram chunga mental asylum rangna saber anga soi alani ve hi alani